ole ka chanela ka lo lom le vek chewa in hun nuam tak a mang turin du sakna ka hlan le a chu ama sain ka channel hi ngai nan zong ani chuan khongai taka min lo subscribe sak ve turin ka nge na che khaile tun truma hla le a Phuahtu kan lu chil tur chu Khawmaw a luiral khawmaw chu om ti hla zumi phua kha ani don ani a buat sai tu hi silal zar mo ya ni e he hla Khawmaw luiral khawmaw chu om ti hla hi zumi phua nia zumi hi ral phunga fanu nia kum sang kha zare som ko pakwa khan dar chun khuwa pianga a seilen na mun tak chu sai tu la nia a ming tak chu chal thiangi nia mi in thlachung le sak zum em mai ani awangin zumi ti inan ko thina chu a ming tak ang main apu hlen ta zo kani ano panlai hun tele a chanchin dang te hi soitur kan tam lo hle maya hla pahni chau a phua hriat ania chung te chu Khawmaw luiral khawmaw chu om ti le khovel hre oma kalen lain ti te hi ni zumi hi anula tran chho tang rengin pathian thungai sakmi le thi nuaring tu te chantur ngai tu thin mi nia ram na thoka hlo thova fe changte dai vela thing semim an unawa an char changte hian pathian thu soin a hlim em thin ani nula an ni a rama te chon kalin thian te nen lowa an in loma hlim takin an fe ho dial thina lote an tho zo nu chuan puan bu te siamin puan te ta thina chutia ko har taka ina mani chawa om chang te chuan a thian te ai ma in luiral khawmaw lalpa bol sai na mun thin chu a ngak lerin chulam chuan a rel ru a ne thin le ni zumi hian pasal chu nei ve na a van du thak takin rei an in nei ma in a pasal chu a thi hlau maya ma se van nei thak takin naw alo pai man hlau maya fapa aneya ma se a fapa po chu a sen line a thi vele tamaya alunga lengin a khuwa te hi a har thei em thina midang bula om te hi nuam ati thei thin lawani nikhat chu fawang lai October thla hian dai vela thing semim aron tlato a an unawin an chara an lim em maya a thian nu chuan chutia lim em maya a mu chuan an bula om chu a chak ve awangin thing phur puya soma ti chuan an thian dun chuan hlim takin thing phur tur chuan an chuaka thing an phur na hmuna chuan pathian chuan hlathu mangin aron pol tatlat maya a thing phur tur po ala kom hlei thei lova a hmangai kalma sa te le arong bol saklal pa chu rilruwa te lo langin hla om sa ang main he hla hi aron sa chuak ta hliam mai ni alunga leng em maya ina then nuwa po arilruwa are mai thei lova a han ziaka chuti la chuan a thluk te po adong hal ta vek mai ni he hla hi a thluk le a thu te hi ein me tha hle maya lungleng thei mi mizo te du ai sa min a thluk a nem tha in sak anuam em mai ni reilo te a zoram dung le wang fan chuak ngalin khoi muna po an tuipui em a vuin thleng po hian khohar ina kan hla tuipui ber pakhat alo ni ta reng ani hi mi hring te hi kan inang lo thei hle maya mi in din mun khir tak alfangin sual kong te an zo a chuti la in he hla Phuahtu ero hi chuan a hring nun khongai thak tak awangin pathian a mu fia pha hetiang khopal haro pui hi alo phua chuak thei ani he hla Phuahtu hring nun hi a khir ve hle maya mi zak zum takani lain pasal nei ve a pasalin rei po ani nei mai na boral sana beidong em maya a khu har em thina khovela hian be sein reng anei to lo mo ati lain fa apa ya ni ti an hriat le chuan a be sein na me rem lam chu chom nunin a ron om le a ma se a fa chu a ron pianga hlim taka alom lain a boral san le tamai sia he nu hring nun khongai thak tak le khohar tak mai hi fil wang chungin a hla phua hi in ngai thatiang gospel zo chuan moi ngạc lẽ khó bùi môi chu
van tha